turtuma kanon sei tur hi chu washing machine asuk na lampang ina tui lo khol theilo alo pai chu aral hal je lang chi lo put dal je lang chi kha engwang nge ti kanon sei do na kan channel thiam thil channel hi min lo subscribe sakla tin i thei chuan min lo a link te poi min lo share sak thin kan dua he lampang han comment han pe ka video han ti lan vak vak hi at kan thiam ber wange mo in ti hret wange mo lam mani lova thil hote anga lang kan lo tang kai pui ve thei ta kin ti in kan thiam tok tokin kan han buat sai ve thin zo kan dia ti ai hre jok le thiam jok te po anom tawang ti te po kan ringa maro chu khalam pang thir ber ani lova min lo en sak tu ten en lo tang kai pui thei ta kin ti hi kan ngai pui mo ber ani zo kan ni thil hote anga lang si ma se boi ve thei deuh mai ni a video le a picture te po karon tilanga nga khang deuhin lo en tai la then hi chu apa thlak ngai em lo po han ti that mai thei te po ani ve a tin apa thlak ka tul ni pon kan soi dan tang khan om je tur kan hret thiam mai kan ringa ngun deuhin kan lo en don dia tuna kan mu le kan hret ang hianin ain hong lampang hi suk na lampang zo kha nia ti chuan a hnung lama khuanin a hnung chin han hon khanin a train na tur het chunga train na kan her zonga a hruina po hon valve kha om mai ni tuna mi hi a train kan han hera alo in train theina lai a valve bor vel kha nia ti chuan kan hmong khuan a chhung khu tuna mi te po hi a tui hi pu ral thei thina a chhung khu alo rei hianin a bal khak bet tlat mai hian lo no thina chutianga chuanin awa saraka an nor kau thina chutianga chuanin a tui kha alo put ral thei thina ni nasalo te anga lang po kha alo rei deuh chuan tam tham tak alo put ral to thina ani na taka chuan a phui chai tur ani khulai bal khir khu ana sat chuanin wasar tha po mangila a phui thei to thin lo ani chuwang chuan engpo ni sela khulai bal khak lu tu ka mai khu among lampang khu bi takin ti fai thate mem tur ania hol han hol ila tlave hekek theya khulai khu kan hol fai fe nuwa le khathap te pon han thut kol taila a thawme de chuan kan hmuang khuanin kan han thut fai vel ta khuti kan thut fe nu khuanin ala mam rual thatok lo theini chutianga chuan le khathap te pon hana poi lo ani hei hi awa sar tak khania hete among kol lai taka khuwa zun ne phui tu taka chuan ni ta a sir kol lai mai in among kol lai taka ke poi mo helai te po hi le khathapa han thut mam mar kol deuh te po that ari te hi chuan alo khi ve deuh thina khatiang kha thut mar rual tur ani tuna mi po hi wasar thar mang kher lovin ama wasar hlui man le thei tura kan ti dan ania hetiang wasar hi han lei mai rem chan lo na hmuna te po kan lo om pal thia chutiang chi lei mai thei om na ang chi ni chuan le thak te po chu poi chong nowa ma ro chu kan soyang khon khulai bal khak lu duk awanga tui tling thei lo khu engemaw zat om ve thin ni chuwang chuan heti lai bal khak khu kan ti fai thanga wasar lam kan ti fai bokanga chutiang chuan ol sam deuhin a siam ve mai thei ni ti chuan kan soi le tur pakhat chu helai mi ho zong zong hi lo thavek po ni sela kan hanin suk hianin machine a hianin korkil ang chi te tin samkil na ang chi hair clip ang le thir engemaw kan lo sutel thina chutiang chuan in khulai wasar khu alo no kau tlat thei thin ni chutiang te pe chu har salova han hongila han her phoila khatiang khan lo kama wang khanin a phui thei lo ve bok thina chumi chini wak chu a tuya khol thei lo chana hian om wak lova he chu har salo te in mani nama po ana chang hria le ti tum thram tan chuanin a siam ve mai thei tura kan ngaya khami video toy te mang khanin in har satna alo phuruk sak thei chu chuan a lawm hle ang channel hi lo subscribe thei lo don nia